Free Movement Regime FMR kan ti kan then abi takin Myanmar kan unau ten kan in kalpo na hun rei tak kan kalphunga kan lo nei thin te India sarkar in ron ti dang lama vawiin nia identity proof te le kal thei chin te po an ti toita ka hian Mizoram sarkar hian hemi chungchangah hian enge angai dan Central sarkara Mizoram sarkar ngai dan athen to em kan then na kalan te chuanin all party meeting te nein delegation te Union Home Minister na heng thil hi soiturin in siam an tummek la hian Mizoram sarkar hian nam himna tan enge ngai to na nei ti ka zote a thenga chang turin GAD changtu kan house leader ni bok Pu Lalduhoma lo somang Speaker kami UCC hi anti lai pokhan ado dal na saber tu kan ni khati lai kan ai o tu te khan kan duang tok na khan ando dal lo ni ten kan ria han vote pui te pokham de ni khan kan ria ka thalo kan ti em ke ni chuanin chuwang chuan minon bar luan tumpoin thei topin kan tranga nga 371G hena hian kan him tura po kan in ngaih tin sarkar chau ni lovin kan vawiin kan NGO tenen chutiang thil lo thang ni chuan kan tang ho don nia tin PAP chungchang hi hey nikum June le December in kara khan foreigner hi aizola hian sang ni don lai an lo lu tani chút thì khó bắt tầm chân lỗ lụt ta khó lại hiện mù tù ra nó mang hậu xì là ba thì hiện ramri taka nín khi làm mạ chín hiểu sa training ten han pe neih fiat ania chung zinga chuan British Army regular khi lai Ukraine in đâu na po han tel về te po kha alo ho lam man ania cartridge te kha ai te alo oma tiang chuan tin America ambassador kha engma state sarkar min ron mi alo le min fil lovin aron le lang phut mai boka tiang neu chuan ya avangin tun lai kan geopolitics a hian China te USA te India te hei hianin hilai kan ra le lambor vel hi na satakin an enri ania sulaya chuan foreigner te kalkong kan ni talutuk le elaya tourist pa ngai te sulo ni se mutu tam takan omanga sangtel meu khachu mutu rom mang si lowa hian India sarkar hi angai thalovani chuwang chuanin helaya keini chau ni lovin ahan buai deuh le khatiang kalkong ni deuh khachu PAP hi impose le rule ni in an ria an impose ani keini chuan tha kan tilowa tha kan tilo thu po kan soya amaro chu India ram lampang India sarkar ngaya chuan hei chu thil rule tak nin an ngai ve a chu wangin na tak point kan norbit chuang lo ani tin FMR chungchang po hi chu tiang deuh tho chu ania tuna hian smuggling atam zia te kan ria tual tha te engemo zalen lutuka kan in kalpo hian thil tam tak hi thalo lam hi lo thleng tel ve a tin kanu nau te ral trit na awanga lo lut te chu kan lo en kultur ani te mewa amaro chu ral le lama an khuwa mu phak rengina oma aral muang ma hon tum chuang to lo te po he ma za ten omani chu tiang te chu ania wangin hemi free lutuka kanin kalpo na hian thil thalo tam tak aken te la wangin drugs te silai mu te le chi sang sang helama sual rong bolin engemo tual tha nai mo khatiang po lo thleng sila karlova ralelam kai mai theite alo nia khatianga zalen lutuka kan om hi kan mipui tam tak po hianin a thalo zo kan lo moni hi anti vede win garia
chu tiang chuan nia chu wang chuan ke ni du dana chuan zalen takin in kalpo thei zelila kan u nau te nen hian ti chu kan du rual hian central sarkarina aron ti taka hi chuanin a tul na lai te po ome a that zawk na lai te po om ve hi a kan ti deuh ani